Zirna kong chuan sang tak ka zir chuka ka hring nun rem fel ero harsa ka ti thin fin na ka mamu zia ka rethar zela nun o tak tak ka mu thina zir san na lama ero chuan tu nei lo an ni le thin min ti fing thei tur ka zong thina ka keu khat tak Bible chuan fin om zia alo in zia renga lalpa tri hi fin na bulania nima selamia te chuan fin na le zir til na mu se tri ka fa pa zir san la thiam na du awangin lalpa ku ran tan Rawngbawlna hun kanai ngai lo Zirna le Rawngbawlna hi kalkop chi ni in ka hrengai lo a pathian chuan Rawngbawlna turin min chandam rengsi lalpa tri hi finna ani si chuan ka thiam le finna song song ne a Rawngbawlna mai tur ka lo ni